February ninga 2021 zirtawpni khan Nashville, Tennessee-ah YouTuber Timothy Wilks chu kah hlum a ni a, prank kal sual avanga nunna chan zinga pakhat a ni leh ta. Kum 20 mi Timothy Wilks leh thianpa te chuan chhungkua a hun hmanna Urbanera ruk ruanga lutin mi ti hlau thawng zawngin prank ka nei a, sasana chem nen he hmuna awmte chu an ti thaih kual a. An hlau thawng lai video chu lo laiin YouTube lama upload an tum. Zandar kua leh minute 25 misual chetna tak tak anga ngaiin David Stearns Jr. Kum 23 mi chuan Timothy leh a thian pa te awmna lir thei dana hian silai a hmet puak ta a. Timothy hi kap fuin a nunna a chan zui ta nghal. Silai hmet puak tu David Stearns chuan ama le abul hnai mi te ve na tan silai chu hmet puak ani thu le he thil thleng hi in ti der na ani ti hriat lo thu a soya mi rokna lem kal sual ta hian thu buai siam sak ni lo ma se thu nei tu te chuan an chui zui meka Timothy le thian pa te hian poi khoina thu buai or thei ani zawk nge nge Timothy hi he thu buat sai thlenga in ti der na kai hnoya nunna chan le tal buai ta nu hnung ber ani a in ti der na lam video hian YouTube pa en a hlo hle ma se mol tak le hlo om taka che an lo om fo to thina nunna chan le thu buai or ta te po an kat fura YouTube phei chuan hetiang thil hi a thlen to lo na turin in kai hruaina a siama mi tina theiemo chhiat na thlen thei in ti der na video hmanga sum hai lu chu alo khap to nge nge tun tuma thi na thlenga hian silai hmet puak tu chu danangin a thiam lo ve thei tho boka Tennessee a hian chemken chua chu phalania skula ken luero an phal lo thung silai po kum 21 chin chunglam chuan alangemo thuk ruin an keng chuak theia amu an thun tur ani lo thunga David Stearns hian amu thuna wangin dan a bo chia silai a hme puwa chan taka ero YouTuber Timothy le a thian pa te chu an thiam lo zawk niin dan lam chin chang hria te chuan an sawi ani Timothy le thian pa te hian an tum ber chu YouTube pa video en hlo tak tur siam ani a poi khoina lem hmanga laran tum ani deuh bera Timothy an nunna a chan ta ka phei chuan thina awmze nei lo tak te pawh ani awm e in ti der na kal sual emaw YouTube pa en tunga duawanga mol tak taka chetna hi alo thleng fo to a nunna chan te pawh an awm nual to kum 2016 khan Russian YouTuber Stas Rifley chuan YouTube awangin a bial nu thi na alo thlen to a Rifley hian a channel a live stream anei thina a viewer te chuan dollar sang khat pek tiamin a bial nu chu ti du da a diriam der turin an ti le thunga Rifley hian alo pawm ve mai bawk a bial nu ti du da der arem ti hian soisel a hlosa to hrim hrima ma se in ti der na nui zat thlak taka chua thei a in beisei te pawh ani mai thei a bial nu Valentina Grigorieva kum 28 mi chu Russia khawvolai tak maiin pawna kawr hnuai chi hain a dah ta a an in ti der na a kal sual chiang hle Valentina hi pawna reivak lo a awm hnuah votin a hmet a khawvo zawng chu sub zero bawr vel ani Rifley hian ina alak lu leh chuan a bial nu hi ni khaw hre lovin a awm tawh a kai thaw leh tumin a thiamang tawkin buaipui ma se a tlai tawh thung damdawi lam thiam te a pun hnuah pawh a bial nu nuna chu an chhan zo ta lova tual tha thu buai awrh tirin man zui ani a pawilai ber chu Valentina hi raya thil thleng zawng zawng hi Rifley chuan live in a pe chhuak bawk a YouTube live stream a tip dollar sang khat a duawangin a bial nu nunna a la ta der mai ani Pakistan lam YouTube channel Lahori Vines hi tlangwal pathum Rana Zuhair Hasnat Ali le Abdul Sabur ate en kol ania anni pawh hian in ti derna lam an kalpui thina mi ti buai le mi chhai atanga kut do lem chan ti bawr vel te ni. Kum 2018 ah khan mi an tih derna chu a kal sual a, an zinga mi Zuhera chu kah hlum a ni. An pathum hian thlahrang lem atangin zanah khawlaia vei vak te chu an lo tih thaih thin a. Lytton Road-a park pakhatah chhungkaw pakhat chu tih thaih an tum a, an vanduaina an tawng ta. An tih thaih zinga pakhat chuan intih derna ni tih hre lo a nih lo vek chuan nuih zat thlak a ti vak lo te pawh a nih hmel e. A silai pai chu rawn phawrhin thlahrang lem chu a kap ta a. Zuhair hi ka pawh chhawn lovin a thi nghal a. A thiante Ali leh Sabur chu an thianpa thihna hian phiarutu leh a bul tumtu ah an pu a, man zui a ni ta nghe nghe. Kum 2017 ah khan kum 19 upa Mona Lisa Perez chuan a bialpa Pedro Ruiz chu awmze nei miah lovin a lo kap hlum ngawt tawh bawk. An pahnih hian YouTube-a video upload tur an buaipui a, thil a kal sual zui ta a ni. Pedro Ruiz hi kum 22 mi niin Mona Lisa nen hian Minnesota an cheng a, La Mona Lisa channel-ah video an upload thin a. Tleirawl inngaizawng satliah ni lovin nu leh pa an ni tawh tih chu an channel an hrilhfiah dan a ni. An pahnih hian fanu kum thum mi an nei tawh a, Mona Lisa hian an fa pahnihna tur Mona Lisa hian an fa pahnihna tur thla sarih mi chu a pai mek bawk. An video te hi a tlangpuiin vlog leh intihderna pawi lo chi te a ni tlangpui thin a. Chhanga hmarcha dah atanga donut-a baby powder inphul sak tih bawr vel te a ni. Ruiz hi rel kawnga hnathawk ka ni a, fahrah enkawlna atanga Seilian High School a zir chhuah thlenga amah latu nu leh pa te hnena khawsa a ni a, Mona Lisa nen hian inkawpin an cheng dun zui ta nghe nghe. An pahnih hian YouTube-a video tihchhuah tur chu tlema hlauhawm leh phurawm deuh zawk an ngaihtuah zel a, kum 2017 June ni 26 ah thil a kal sual ta a. Ruiz hian lehkhabu chu a awm zawnah kengin Mona Lisa hian fit khat vela hla silaiin a tin a, silai muin a kap tlang zo em tih an chhin an tum a. Hei hi Ruiz a ngaihtuah chhuah niin YouTube-a upload turin video-in an la thlap bawk a ni. Mona Lisa chuan silai a hmet puak ta a, silai mu chuan lehkhabu chu a verh tlang zo ngang mai. Silai vawi khat hmeh pua chu Ruiz hian a thihpui a, vanduaina thlen lai hian an fanu kum thum mi chu a bulah a awm nghe nghe. A hnua Mona Lisa i sawi leh danin silai hmeh pua ngaihna prank neih chu tha a ti vak lo va, Mahse Perez hian view an ngah pha hle dawn nia sawiin en chhinna hran pa pawh nei lovin an kalpui chhunzawm ta a, hetiang thil hi a thleng ta ni, a ti. Kum 2017 December thla khan Perez hi thiam loh chantir niin a thil tih hi a pawm avangin thla ruk chhung tang tura ti ni a. Mahse kum thum chhungin kum tin thla khat te te a tang a, a bak thla thum chu pawn chhuak thei lo tura hrem a ni ang. Ralthuam erawh dam chhunga chelek ve thei tawh lo tura tih a ni chiang hle. Intihderna kal sual avangin kum 2017 ah khan kum 11 mi Tyson Benz, Michigan a cheng chu a lo inawhhlum phah tawh. Tyson hian bialnu kum 13 mi a nei a, a thiante nen atang rualin Tyson hi social media kal tlangin an tih der a, a bialnu chuan ama nunna a la angin an chhuah a. Tyson hian a tak tak emaw tiin hrui a suih a, a inkhai zui ta a. A thih hmain a nu Katrina Goss chuan a la thla hman a. Damdawiinah kar thum chhung enkawl zui ni mah se, a that theih tak loh avangin an thawk chawp tirna leh khawl dangte chu an hlip zui ta a. Tyson hi March ni 14 ah a thi a ni. A nu chuan a fapa thihnaah hian a thinrim thu a sawi chhuak a, naupang te te la ni hlawm mah se, thil dik leh dik lo hrethiam tawh tur a ni a, duhthlang turin an fing tawk tawh bawk a, he thil thleng hi chu pawm zam chi ni lo, a ti. Tyson-a thihna hi thuneitu ten an chhui chian hnuah. A bialnu kumtling lo hi an man a. Engvanga tihder nge an nih tih erawh chu hriat a ni lo thung. Phir Allen leh Alex Stokes te hian Stoke Twins YouTube channel an nei a, subscriber pawh mak ta duai ruk chuang an nei. Intihderna lam video te pawh an upload ve zeuh zeuh thin a. Kum 2019 October thla khan Bank rawk intihderna video an siam a, thubuai an neih phah. An pahnih hian bank rawktu anga inthuamin pawisa nen khawlaiah an tlan chhuak a, an pawisa chu hmun hrang hrangah an theh darh a, tlanchhiatna atan Uber hman te an tum kual a, Uber driver phei chuan a lo phur duh lo nghe nghe. Khawlaiah hian thawmhnaw inthlengpui tur leh humhim thei tur an zawng kual a, an chet danah chuan an nuih a za viau mai thei. Mahse mi thenkhatin 911 an biak pawh hnua thuneitute an rawn thlen chuan a nuihzat thlak vak tawh loh. Kan rawn nang hma cheu a, in van neih zawk a neih hi. Silai keng tawng fula chuan nungdamin in chhuak hauh lovang tiin officer pakhatin a zilh a. An thil tih bank rawk lem a chan a, mipui tih thlabar chu dan kalh a ni a, thubuai siamsak zui an ni. An chungthu ngaihtuahtu Orange County District Attorney phei chuan hei hi intihderna a ni lo, miin na an tawrh theihna leh nunna chan hlauhawm khawp pawikhawihna a ni a. Midang nunna tider thawng thei zawnga lar tum hi thil tha lo tak a ni, a ti. An chungthu hi kum 2020 August thla khan ngaihtuah a ni a, kum li thlenga tang thei a nih laiin an channel ah hian video thar an la upload zui zel danah an tang ta chiah lo te pawh a ni maithei. Mawl taka chet hmanga lar tum hi a fu vak lo. Kum 2017 ah khan Saint Petersburg a cheng Arsan Valiv chuan YouTube ah a rul khawi tur chak tak mai nei Black Mamba a inchuk tir lai chu a lo live tir tawh a. Pawnah tanpuitu kovin a thleng thei trawk. Rul chuk hi a hnu lawkah a thih pui der a ni.